Man maw? Hei hi a tawlh dan chu ni, kan pen dan a inang lo. Hei, hei, tleng zul zul mai. Hei. Borik kan ang phul anga. Borik kan la phul, kan la phul leh chin dawn ni. An phul chin lawk teh se. Eh, a inang lo deuh tak. Kan pen leh chin lawk nge. A lek pup pup mai hei chu. Na deuh a. A tum hi pawi vak lo bawk. Kan phul ta kan ti leh sin ang aw. Dang ta daih mai. A chhai te khan. Tuna han pen chhin tu tak mai hi champion pawp pawp mai Pu Zoa chu a ni hei hi. Hei hi khawnge an dawh fe kha hei hi body kan phul hian a hraw deuh a mum ang deuh a lo awm pawh hian a pawi ve miah lo a ti a a mum hian a ti hnawk lo a tichuan hei hi a board hi a lo thap chuan hei hi nawh fe hring kan tih kha a ni hei hian a chhuat hi a lo hru a a ei rual lo ho zawng zawng hi a ei rual vek thei a ti a ni chuvang chuan hemi nawh fe hi paih mai mai loh tur a ni hei hian hruk thin tur a ni hei striker chu hei hi a ni mai a a danglam khawp mai umm tiang hi kan hmuh dan chu a ni hetia carrom board pen thiam em em mai bula ka awm pawh hi in tan chuan zalenna pakhat chu a ni hrim hrim in tan hmun siama ka kalna a lang fiah em em a ni.